Welcome to PC Shah's channel. Ama kan lo soi to angin heng video te hi sub channel lian tak tak ami kan copy ni a mizo te kanin copy ngai lo ti kham lo riat non sak le don nia mei che pakhat vani sai chuan a doorbell security camera tang chuan thil ho om deuh mai mu fu a vani sai soi dan chuan in Hrânga ka sei lian na paranormal investigator tele pui thiam te hi anon kal zur zuta chu tiangin ka hlau mai ngai lova ka huai khawp maya thil hi ka hlau mai ngai lova ma se hei hi ni zandar som pakhat le chan ve vel khan ka ring camera tang ka mu a ka hlau tak zetani he thil hi min ti hlau thei tu om chuna lani mai thei ani a ti hi alani chu tiang khopa vane saina hlau chu eng thil ngei lo thlir ho do nang le uluk takin lo enang che mai ni du mel tak hian vanesai te doorbell camera chu aron en reng maya ti chuan vanesai in he thila mu hian a hlau ve ta em mai ani he thil hi ramsa emo sawa chimbuk te poni theya tin thil dang te poni thei boka ama ero chu vanesai hi in Hrânga lo cheng thang to ni a viewers tam tak rin dan chuan he in luat thara hian tharau ten an zui ni nan ngai ani ngun dewin hanen le taila nangin eng thil nge ni rin ve le he thil hi ramsalam pange mi hring nge chu tiang lo deuh zok chu comment lamai ngai dani lo soi don nia kumsom pakhat liam ta khan to nia chuan afapa elija an tv a green day la lam pui lai chu video in lo la a ti chuan he video hi a YouTube channel a upload ta amaro chu kumtam tak chung chu he a video hian ena hlo lovin hriata hlo lo em maya ti chuan to nia chuan chu video chu Reddit a share ta a Reddit mang tu mi za chuang zet chuan thil mak deuh mayan huta Dan, look at Liza, go like this. Liza, hey, like this. Liza, look at, hey. Eliza, go like this. Were you dancing to some Green Day? Dance, go. In lo mu em Elijah nunga hian no pang ni om tak dum veka in thuam chuan Elijah te pa fa chu alo thli reng mai ni chu enge makna in lo ti mai theya ama ero chu he no pang hi secondary lo te chungin alo bo le man dai ni chu tin mak le deuh mai chu no pang ni om taka bo nu chuan no pang nui ri ni om tak hriat tura ron om bokani Eliza, go like this. Tonia chuan he no pang ni om tak khi tunge ni ang ti ngai na reng a shelova ma se ngai bel thei tur tingin he anin sakna hian kumsang ka zakwa somruk vel khan thlan mo le lo om to ni ti chuan he no pang ni om tak lo lang hi enge ni in rin ve le he thlan mo lan phum to thlaraw ni mayangem in ngai dan comment la mai lo sei don nia papakhat aming lia saidan chuan inglena an ina chuan thilmak deuh thleng thina kumni chung te meu chu an chung kwa chuan thilmak tak an hu in steel camera an kama te chuan thilmak tak alo lang thina ni are mai to do ni mon ti lain thilpa ngai lo thleng chu anasa tul mai zan khat phei chu li a tui taka mut thi lai chuan an holoi camera le an bedroom camera chuan thil hlau om takala fu le
an holwai chuat atang chuan thil ruang am dum ni om tak khi muang te hian a ron thlok chho del dela chuta rang tak le na tak main ceiling a chuan a thlok chho thut maya lia soidan chuan an ceiling kong khar po chu he thil hian a su hong ani he video wa thomi hriat po hi he thil mak tak main ceiling kong khar a su hong thom ani ti chuan he ruang a mak tak hi ceiling a chuan a thlok kwal vel ni om tak ani anuwa lia bedroom a an lem chhit chu nasa takin ron ti chele tlat mai he thil thlena tangani tam tak nuwa lia nu pui Stacy chu ina omina mu hi la chuti lai chuan thil mak le lo om taka tong ve le tlat in lo muem video pa ngai a chuan mu har deuh mai theya mase video speed han ti ran hian thil ruang am kha Stacy lampan chuan a kala chuta Stacy sam chu na takina pot tawak mai ani mase mak deuh main heta hian Stacy hi a har mi lo anu Stacy soidan chuan he thil thleng hi hremi lova anu a anu pa a he footage an nu hian an hu ta chawani lia chuan he thil an lak fu hi an thil mak lak fu to zong zonga a lo om ber ni na soi nge alan dan chuan an ina thil mak tak cheng ve hi a huang tau tol ni na lang khang lia te na thil mak an lak fu te kha thlarau lam na tho nge ni a ti chop mai jok irin dan comment la mai lo soi don nia tuna kan clear le tur hi mi pakhatin Japanese YouTube channel lar taka thon ani a ama ero chu he video chungchang soi fia na emo ril fia na eng ma thon tel lo wangin wa biak po len tum chu an be thei ta reng lo maya he video alan dan chuan mi pakhat hi ram hnuaya kala mi tu emo zong ni om takani chuti lai chuan thil lo om deuh mai tong ta誰かいますか？誰かいますか？la deuh taka thingzar ni om tak chu ama in mak deuh tak hian ron che vaka anu dewa ngo chunga tang chuan thla ni om tak pani hin ron kal chuaka thla pakhat chu lian dewa pakhate rote dewani he video lo clear tu te nan rin dan chuan he pa hi akogi hara ram hnuaya mi tu emo zongina kalanin ringa mi te soidan chuan ekogi hara rama hian mi tam takin an nun nan lo la to thina ni chuan nangin engei lo ngai ve dan le heng thil te hi thlarau lam na tho nge ni nga chu tiang lo deuh jok chu mi pakhat a hming roki a chuan niuk san he na a unau nu in an in Florida a video lak fu chu a thona roki soidan chuan anin chu sang ni na hria a chan chu an TV te chu mai na lo in on top ringota tin andar thlang te po amai na rong ke ringot thina chu mai ba kha putar o ni om tak anin khoi molai tang lo chuak hi an hre thin bokani tin anin chunga chuan mishing ruang am thla ni om tak hi an mule zeu thin bok rokian soizel dan chuan anin le che vela hian tual tha na le poi khoi na tam takalo thleng to a
chu chuan an in chu ati Hrânga ni ma na ati a ni khat chu rokia u nau nu jei chuan an bathroom a chuan thla ni om taka hmu a phone mang chuan video in a record ta a thil lak fu chu mak tak zet in lo hmu em jei chuan a front camera le back camera te chu han sui squal vela chuti lai chuan a unau pa bula chuan mihring ruang am ni om tak hi alo lang ve tlat mai alan dan chuan rokia chuan akut ding lamin no lian taka kenga he thil lo lang hi akut vai chho ni nan nga ya ama ero chu he tiang hian je hian akut hi vai chhawngem ti chu zo na om thei takani tin apia hian khatiang thil ron siam thei kha ingma anom lo ni na langa teddy bear pakhat chawa om chu tiang ani si chuan kha thil kha enge ni tang le ale peka kan thlir le tur hi mi pakhatin niu sa hnen na a thon le bokani aron thon tu te chung kwa hi Huntington Museum Indiana thokan ni he museum a hian Indiana an thil ro te an da thina tin he museum hi rel kong bula sakani bok ni khat chu museum hon lo ni ni in tu man lova an security camera motion detector chu engi muni hian aron ti che tatlat mai anu a staff ten footage an check chu an thil mu chuan a bara khai tak zet mihring ruang am ni om tak leilon na matlan zuaya tlan le zuai chu alo langa mi then khat chuan he thil hi camera kal suala ni nga mi pakhat rang taka che chu ala fu lo deuh ni nan soi mai theya ama ero chu he ti lai ve khian kong khar dar thalanga tanga kar tlan chu chiang deuh mai na la fu le tlat loi si ni he thla ni om tak hi hanen chiang le taila engma ruang a mu mala nei lova chum dum ang mai na lo lang ani tin ara pom le zual na chu he thil hi ate me maya no pang thla ni om takani ti chuan le he Huntington Museum hi a sang ti na em ni ang chu ingai dan ani e vi tanga landan chuan do kana no pakhat chu aron ke chuai mai je chuan he thil hi enge omzia tu ti nge ti soi fia theilo tin he ina bok hian a hnu ni reilo te a chuan thil mak dang dai dewan tong le tatlat me sideways heta hian je le thian pa ma no chu aron ke le chuai maya an pani nan chiang he ni je soidan chuan anina hian thilmak deuh dang te po a thleng nual thina ma se han khuk pui hloi ture ro om lem lo ni ti chuan heng thil hi enge ni rin ve le thlaraw lam na tho nge ni nga glassium tu company lam thiam lo zo chu chui ngai dana in ngate paranormal investigator Chris Talichuan Mexico a school sang an ti chu a fia theidon lau mai school sang an ti tam tak hi chu school rau san to te ni tlang puya ma se tun tuma mi hi chu an la lua lai an la du ngoi ani
amai ro chu tunlai hrileng wang hian he school po hi hun rei tak chu khar ani to ni ti chuan Chriseli chuan a thlen hnu rei lo te a chuan meiche pakhat Isabel chu a kom ta a Isabeli hian he school hi hun rei tak atang khan alo enkol to a soidan chuan school hallway a te chuan ruang am danglam tak hi mu thina tin school building chunga chuan thomak tak tak a hre thin bok a soizel dan chuan he school hi magania din ani a ni khat chu magania chu classroom pakhata alo thi a henglai khomi puite soidan chuan magania thla hi school muala chuan an mu thina a big takin tlaidar nga a an mu jing bi kani an soizel dan chuan magania thlarau chuan chair hi choi ka nga thinrim takin chuata awache thin ni nan soibok ti chuan investigator lama khan let le taila Chriseli hian a thian nu Melissa hruai ve boka ti chuan zirtir tu thi na ruma chuan ang kalta a Chriseli chuan chu thlarau chu chin chian a ron peturin ati a he thil danglam tak hin tong ta ni. Y con todo respeto a mí me gustaría pedirle, de verdad con todo respeto, a su energía por todo lo que se dice, porque se dice que él habita aquí, porque se dice que todavía lo ven aquí, que todavía él avienta cosas con mucho enojo, como nos contaba la señora Isabel. ¿Por qué no lo sabemos? Pero sí, de verdad, a mí me gustaría pedir algo, una manera que estoy jugando tal vez con fuego, pero nadie entra aquí de noche y yo estoy haciéndolo hoy porque quiero saber. Ay, ahí se escucha algo. Ay, ¿qué fue? Se está escuchando algo. ¿Tú viste, Melissa? No, algo se está moviendo. Pero muy leve. Ay, no manches, se está moviendo. Ven. ¿Este fue el que se movió? Sí. Classroom a des pakhat chu amai na ron cheringot maya zirti tu tharau ron ti chet khani thei mayangem choi kana leivuak na na man le chu tumpo ni mai thesin tiro ti chuan he thil mak takan ton zo hian classroom pakhat he school no panglo thi to na room a sang ni an rin chu an lu chua le ta a heta hian thil mak le lau om tak chu in tan ta ni. Mucho más frío, de verdad se los digo, mucho más frío que en el otro salón, que es donde murió el profesor. Se siente helado y no sé por qué, muchísimo más baja la temperatura aquí. Y ¿sabes qué pienso, Melis? Aquí hubiera niños, no sé, el alma de un niño o de varios niños, porque uno de ellos o varios que vinieron, porque es una escuela muy vieja, ya perdieron la vida, y puede ser también que ellos vengan aquí por... ¡Ay! Se movió este libro. ¡Ay, no manches! Hijo, se acaba de mover. No, vente. No hay que tocarlo. Lekha bu pakhat chu amai na ron chele a Chriseli le Melissa ite chuan an hlau ve deva mase investigation chun zom zela school library an lut ta a heta hian thil hlau om dewan tong le ta ni. A entrar. Este parece que es como una biblioteca. ¿Será, Meli? ¿Una biblioteca? Parece ser una biblioteca. Vean cómo hay poquitos libros. Tampoco son muchos. Estamos hablando. Ahí hay algunos más que están arrumbados. Pero es una escuela. Miren, ahí se ve la luz prendida de la oficina. Pero vamos a... Se vio algo. ¡Ay, Dios mío! No, a ver, no podemos salir por aquí. A ver. No se puede. A ver, espérate, corre. Ay. Híjole, de verdad. No, yo no puedo. Alguien está aquí. Ay, no sé. Dios mío. Chriseli te thian dun chuan mishing ruang am ni om tak library kota hallway rong kal chun mu a mase ponan han tlan chuat chuan tu ma mu zui tu reng alo om lo chu mishing ruang am chu abo ngal dai mai ni chu ti chuan he school hi zirtir tu thita magani tharau khana chenchil ti na ni theyangem tin he classroom hi school no pangthita tharau khana chenchil ti na ni bokangem engei ngai dan comment la mai lo soidon nia